ngay nom lor khom ziak tu Sophia pa he ka thu zia kan chhiar ma hian khwale aveng soilan hi arim don nova chuwang chuan thup ta mai la kapu thil to ni a keima to nangin kan soi mai ange ke hi sacha nuam te em mai kani ka man phot chuan an tlan dewa ka hria ta chuan I Halloween ka kalpe mai zel thina a hlan le hlat lo lama chuan har sat na ka nei te vak lo ka kal mai zel ani chutia sacha wa hun te mang chho ta na fam chuan ka kap chho ve ta zewa ka ka tlang lon ber chu sakhi le saza hi ani de ber mai kumsa ka zakwa somsari pani chho ve ani a kan khot han mol yam maya chuan sunnu ku ra em mai hi kan rangwa tumin ka mulak maya sawa in an tlan le tlan lo chu amna kalin kan chiana an lo tlan rep khop mai sakhi niak po alo tam em mai bok a chiar deuh dup mai ani chan ngai chi ani don hi ti in phure me bin a chan na chu kan siam ta sok soka ka chak lok thing se ka ka chuan ka siama rem fa ran hian thutna ka siamani tla chan ngai tumin ka hole tawang wang phota chumi tlai la la chuan ka chang ta ngala kan chang deuh ren ro na aron chhom vel ka ngaya po chuan alaron chuak thei reng reng lo mai kalu ruwa chuan sa te hi chu chua ma le chua har deuh tum te po an nei thina lo mo le teri ru chung chuan ka chang ta fana repo ka thut le ma chuan ni chu a tla ni deuh der mai thamang lai ani boka a thim em le ngal ka sa chana chuan ri ru pet takin ka oma bai sei ema ka ngei tuma ka thut ngoi kar lai chuan kan ya do tang chuan thom arun ri phei ta sal mai ka mai thei tur chuan kalun ring khop mai ma se ka sa chana sun hlu arun thleng phei ta tlat lo thom po chu chop le chil chuan are vele ta dai mai bok karim te hi a hriawa arun tlang phei mai ngam lova ka pu dewa chutia a thom ko ngai chana ka ben ka tun shu shu lai chuan ka vei lam mo la tang chuan kalam pan chuan a mang pokin arun ri phei le ta a mang bok khan ka sun lu kung chana bula chuan a thom chu are le mak mai aum dan chu mak ka ti dewa a chan chu a thom ka hret na sakna kha ka ding lam mo la ni a are a tuna ka vei lam mo la ka hrele si pahnian liang ka tiri ruwa ka ngai chu a thato chi alo ngai thalawang reng taka ka omlai chuan ka sun hnu chana zone mo dung tha tang chuan aron ri chhole tarek rek mai chutia thom ron ri chho zel ka lo ngai chan kar lai chuan ka sun hnu chana hnuya tak mai chuan a top ta chat mai le chuta le ke ka lo ring to bok nen thom ring lam chu ka si de chuan kan chun ta le sakhi pachal mai hi alo ding reng mai ani chu uluk tak mai chuan katin wanga ka kap don chiatia chuan sakhi kha mi hringa aron changta ni chu ka phuna so tuk chu ka perde to ring ka hria ka silai po chu rang de win ka thlanga la ka mu sual mai ani yang a ti in ka si de chuan kan chun le ngata ma se amak lu tuk mu tu reng om le to lo ka mi vai mai ani te chu ka ring le dewa ka ngai chu a thalo kher mai kan thule ang ren ro na rei ka thulo ka thlanga tang bok chuan arun ri chole ta ka sun hlu chana ngoya bok chuan thom chu a top le ta chat mai ka si de chuan ka chun le tanga ta amak lu tu anga yang bok chuan sakhe chal mai chu arun ding le to ka kap tho thawang che teri ro chung chuan ka silai chuan katin tawang wanga ma se mo sakhian ni lo mi hring ngai ani kalamaron hoi tarun mai tu tum chu ka mu chiang kher mai kum som liam ta a ka thian pa thi to ka dom hlum ngai mai kha ani tlat ka si de chuan ka chhun tareng ringota ma se amit menga khan minti na tum na po anei lova relo te a atham dal thari re mai ani kai ngai to chuak thuta zanin chu ka sa chanin om zia nei do no ni mel tlat mai a ti in ka sa chan thing sia tang chuan ka chuka
in lampan chuan ka hota wang mai ani ka thian pa ka dom hlum ngei mai ka hmu khan toima lo na pakhat ma arun om lova ka thian pa ani tlata engtin ma min ti lo bok len ma se voin thleng hian kha ka thil ton kha makkat e maya ka ron ta lang ve ani e sapui ai kai kathuron saitur hi kumsa ka zakwa somsari pahnia kapa le a thian te pahni tonani a kapa hian min hril thina ngainom ka ti thei ema ka thiamang tokin karun soive donani kumsa ka zakwa somsari pahni kum hian bomadar zo chu lawa kan daya arma tha in aleng rei boka kan bu le thlai te pon an ngaiin kan thar hlokhop mai bu bal thai atam mai an tha em veka bu sengalo huna kan han senga kan bu le balte in lama kan thlen vek nu chuan ka thian te pahni somin vai thang kam chu karota an ni po an lo phur khop mai Christmas te alo nai to bok nen ka thian te pahni nen chuan kan chula vai thang kam turin phur tak mai chuan zan ni thum riak turin ria cho fai tam elol nen phur tak chuan kan liam ta a kan chul hi a hlan tewa wangin kan chuak ma reng khani a konga chuan kan ti ti na samai kan kal zela reitok fang kan kal hnuwa chuan kan tumram kan lo chu kan thleng ta kan vai thang kam na hmun tur kan lo chul po chu kan thleng ve ta chuta thama te chol hadam te in thingpui te kan han luma kan in zo hnuwa chuan zial te chu muang chang chuan kan han zule a kan zuk zo om vela chuan kan rap chung kan en wang wanga chuta o han then pa chuan thian te u hei thing tua turom tlat lo mai a chu wang chuan thang te kan kam ma hian ho te u thing fom phot te ang u khai pi le pu te phei chuan an lo soi thina khoi mu na po ram riakin kan ko sa ni theye chin hriat ani lova thing hi zan khat tua tlaiwar thak dai tur hi kan fom kholin kan nei ngei ei turani ti in ka thiamang tok chuan kan soi ve luama ka thian te po chuan ni e adik chialom ti in thing chu zan khat tua tlaiwar dai zan tur chu kan fum khola thlam rap chunga chuan kan ha khat tatlat mai a then te phei chu thlam chunga chuan kan tung boka chutia thingte foma thlama kan seng fel hnu chuan khuate po alo tlai deuh to bok nen kan thang ken te chu kan han en fela thingpui te in pa chuan kan han thumuang le ang ren rona kan vai thang kam tur chuan lo zau hran hrana chuan kan in zuita kan thang ken atlem deuh bok nen reilo te ya kan kam zo ta reng boka chutia kan kam zo ta ka chuan thama zan ria bot sain kan chhota hloma ei real te kan bot sai hnu chuan kan han ei tamol mola thingpui hang te in khomwang le in kan han thu ha chol din kan han ha dam le a kan thang kam lam te en tur chuan kan in zui chuak le ta tham mai kan han ena kan kam bel zel boka kan thang kam te kan en zo chuan tham lam pan chuan kan in zui chho le ta thama chuan kan sa zo te chu kan han buna alo tam ve phian mai zupola po alian tlang khop lom mai kan lom ve ema chutia kan sa zo te kan boi pui mol lai chuan kan lo mual lima tang chuan mai chia hi aron nui ta or mai voi ni voi thum la ya ron nui ani kan lam panin ani le ngala kan ngol thapa eng thom nge tia in zot po kan om lem lo chuta toibur huam da anti ang om vela chuan kan thian pa kan no pang ber minga chu amuda chuak ta em maya abule lop thin thilom dan chu a thalo tak zet ani upa ten an soi fo thin ka hra chuak sapuin mi ai kai chuan an muda chuak thin ti chu ka hra chuaka ka thian pa soma hne na chuan thilom dan he fu lo tlat ti in ka va hrila ani pon hrethiam takin a boi thlak don khop mai engtin nga ni don ni ati ve a ke chuan kan thian pa minga hi sapui hian ai kai ani ven ngai don ania o ti in ka hrila ni e thian chan thinga ma tul te chuan kan ni mayang chu alo ti ve boka
Thama kan thing form te chu kan tua hlua mai kan thena bula chuan thudun reng chung chuan kan chempui chu kan in ring khop mai a tul huna man thei tur chuan kan hum dun ran mai boka mai chu tu eng zualin kan chom ba zel boka ma se hanal rem hun om lo thei si lo chutia kan mai tu a re ma an thim lei lok lai chuan sapui chuan kan tham chu aron kal hual tamai chu vele kan mai tu te chu kan han chem al le a sapui mi pon mai chu aza aniang chu thama tanga halo te a mai engin a en phak lo deu na chuan a in thiar filim ve a chutiang chuan tumle tumnga vel chu a oma zanari du khop mai kan mai tuala al eng ring thei bok si lo al lo dewa piang chuan sapui chu thlam hnuai arun lut man zel mai awa han mang an thlak tak em kan ting ana hrelo chuan plastic te chu kan beng ri a kan out chel chul bok nen chutiang thom kan han nei zet zong sakei hi pile puten sapuan lo ti hi adi khop mai min kian santa a min kian sana tanga rei po ni lawa khuwa war ve ngal bok kan thian pa mu po chulo harin aron tho chuak ve a thian teu in va tho ma ve te chu la ron ti da deu deu ni zana khan kan sa zo te kha kan pu si lawa pu ila kan puange o aron ti a chu vele ke chuan ani lo ve jingkara hian kan thang te en lek photila chuta kan pu vek zo don nia ti in ka soi ta zoka ni e adik chia kan lo soi mai maya ti in thian pa so ma chuan min ron tui ti ve boka kan thang te chu en sok sokin kan sut khal zel bok kan man hor khop mai zanlama kan thil ton te noi wang khan ka oman nom thei thak lo kan thang te chu kan sut veka thama chuan kan sa zo te chu pu sok sokin tuk thuan siamin minga po aboi khop mai kan pu zo me chuan tuk thuan te chu kan ei ngala kan thian pa minga hne na chuan sa zo tur du angin om lo e mai ti chuan lam siamin in lama ho kan rot thuta a tluang takin in kan thlenga kong laka ti buai tu kan tong lem lo in kan thlen nu chuan in ti fai sok sokin ka thian te pani po chu kan ina an ron lang ve ngal zat bok kan ti ti ya minga sakai ai kai pa bula chuan thilom dan a tira tang chuan kan an hril ta a kan ven dan te sapuin thamaron kal hual dan te engkim mai kan an hril ta ka chuan a hlau kher mai chuta ron tong chuakin nang ni chom ta lo ula chuan min se ngei to ni chu ti in lom thu te chu min hril le a kanum na chan tu in ni ya ti in zanri ai turin min soma an ar pui tui lai min tal sak nge